Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chi bai levek ule ton chum video a chuan thriller movie munom tak The Vanish ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang police rol te chuan jail tang tlan chuak miswal pakhat chu ram hnuaya mekin anman ma in miswal pa chu abi bo zui tadai maile November ni som pakwa kumsang ni som pariat ania Paul Michaelson le anupui Wendy ba kan Fanu kumsoma upa Taylor te chu camping trip nei tura zin chuak mekin an hlimin an phurtlang swa nge mai kalkunga te chuan zain an thlen ma haw chang te chuan nuaman tilok em to mai ni atopa chuan an tumram chu thlengin park nei tu tom chuan lo dong songin shiat ngai eng mute anin shilfel nu chuan polate nu pa chuan an motor te chu park felin an chung ko a hun thoven thak tak an mang ho tur chu an phur zek to ni in alang Wendy itsu park nei tu te dora mamo le khom tura kalngalin mi pakhat hoi her rinhlel omzet chu mu in makati ruviaw mai pola po sangaman tuma in buat sayin an motor din na pia loka meche in bual Miranda chuan amit ala zui ta chat maile achiat lo ro em wangin pola chuan a en du hle a Miranda po chuan a en ringa di ti en chethiamin anin bevel luama alandana chuan Miranda hi chai ngot chi ni hau lovin pasal nei lai ania a pasal ne na helai kem na hmuna ronkal ve hi anni mel bukani pola chuan za zela a pasal ne na zanria e tur te chuan somvel tangotin reilo te nuwa chuan Wendy idor kalpo chu aron kirle to a camping nuam tak nei tur chuan anin buat sai zuya Mahse chutia phur em maya an che dun sur lai chuan an Fanu Taylor chu an huzau ta lo maile an nu pa chuan an zong kwa zui chiama abi ruani te chu ring rumin hun ma vel chu an dap kwal na sangang bok Mahse Taylor chu khoya ma an huzau ta hau lo maile an mang ang chuan police ne na reportin sheriff Baker le anaw te pu in arang takin chulai mun chu anon thleng ve ngala Sheriff Baker ka achanga jail tang tlan chuak zon me ka omani ti asian nu phei chuan Wendy I chuan chu tang tlan chuak chuan inrol na ane inge aring het burbukani Sheriff Baker po chuan lungai lo tur le engkim an chui chian wat tur thu atiam ve buka chuti mek lain pola chuan kem ve thau me che pakhat mirindai ne na anin biak thu chu soyin chulai vel chuan an Fanu chu ruk bo ani arin tho soi ve buka Sheriff Baker chuan an Fanu BO zawnna chuan tha lo tho ve lawa lo om top tura cha in tang tlan chuak silai keng aum le ngal sia film khor hle ngai ni di in thuron na pe a akal san ma in ama biak po theina tur te chu pe in theitop kan chwa donia ti in a thla zui thlap bukani pola te nu pa po an ril ru ha zui nge mai an Fanu chung chang thu thar engma a om thei mai ri lo nen om ngai na reng an she to lo Wendy mang ang chuan a pasal chu engi motal ti ve tura ngenin Taylor din mun hi a hlau om mekin ka sia ati a pola po in anupui thu sei chu oyin police ho shiat lova annu pa a zon ve chu an tumta ani police ho wa dar lo na lama chuan thok chuak dun ve ta in thui fe an kal nu chuan meilo in chep al tang mai chu mu in abula chuan papa khat hliam tor ni om tak mu hil mek chu mu bokin Sheriff Baker soi tang tlan chuak nge chu ani anring het ngal mia bokani pola chuan police ho shil shat ngal du Mahse Wendy chuan remti lovin a hnai luya chupa silai in chop chu la in dop atum ve rok mai chupa chu ron har thut si in Wendy chi ai lutuk chuan akap hlum taringot maile Taylor bo ni na ni in Wendy chu lau thon na hli ra khatin police ne na in puan mai te chu adu rum ta Pola chuan ti palani kha ti in puang lo turin ati ve tlat mai boxi
chuti mek lai chuan Sheriff Baker aron tek lut hlol Paul chuan Wendy tual thana silai chu thukrum hal Mahse Wendy lukhuma thisen kai chu alo da that mai tlat mai Paul chuan phakar chwa ve zain coffee chu ati bodera thisen kai lukhum chuan ashufai ngalkeu Sheriff chuan tangtlan chuak chu basa atlan chetur anman manthu shilin Taylor bo na nen ero in zomna pakhat ma an nei lo tho shila tourist pakhat ram noya tha ani thu chu shilbok heng lai vela ron kalfo ram noi ngai na zet mai hi ania ati nu phei chuan Wendy omanuam thei to lo reng poi soilo athat ringot mai chu in thiam theilovin shi omati tak zet Paul chuan chong thamwanin thil thleng to chu siam that thei ani to lo tuna tan chuan Taylor chia kan ngai to turani atia chuti mek lai chuan practify tu mimak Justin na kharon kalin an Fanu BO ator pui thu te chu aron shilve a ache ziali achong dan vel phel phual chu an ring lo nu pa hlebok Mahse engma zo tak ma in akal son le dai chu mi nu chuan Paul atinu pa chu police station a ko ni in dan ang takin engemo an lo ti tir ve a Wendy la chuan hun kan khoral mai ani ti in alung oi vak to lo Sheriff Baker chuan thei top an chwa mek thu shile in public appeal te chuan buat sai zuya mi pui hau hne chuan Taylor chin an shat phot chuan she thwai tura ngenin molet le ngei chu an la tum biawani Miranda le apasal Eric te chuan Poland zanre ei tura asom na chu bo zuin zanre ei tumin anon thok chuak tarup maile an uila chuan Miranda te nu pa chu alom lollova alo bo chiam mai chutiang bokin Wendy po in anzinga po omrei peklovin motor chunga alu sanmak Paul chuan kan Fanu chu kan mule mangti in achong thamwana Miranda chuan ralde uleka changin alo muru reng bok Paul muhil chuan an Fanu ang deuh chu sha in rang takin a in beng thau ngal Mahse Wendy muhil theilovin an chung ko video hlui ho alo play kwale lek chuni in Wendy ril ruha chi ai zo to chuan ngai to alo ngai to le chan to in Miranda ipasal Erika tetsu arin hlelle run to mai arin hlel thu chu police house shatir ngal rum adole bok Paul chuan lodang te Mahse Wendy erot chuan athil ve lai chu ve ut to in Eric le Miranda te chuan thil zep le thup engemutak anne nge aring tlat mai Paul chuan arin hlel na chu finfia puile tange in anom lo hlanin Miranda ite motora chuan an lut ru'a chwar zong te chu hai chuak dapin bedroom cabineta chuan fanei mana damdoi ti angreng vel chu mu chuakin Wendy chuan fa an nei thelo wangin Taylor chu an ru ngei ni in arin nge phale tamia mai motor chunga chuan omrei chepin Miranda te nu pa chuan anron man chel Wendy chuan Taylor chu zonpui ve tura ngenin atuk zingdar saria chwa ho puya chuan soma anni nu pa po chuan an lo rem ti ve mai atuk chu Taylor bo ni thum na chiani in long manga lui kwang vel enturin polate nu pa le Erika te nu pa chu an thok chuak tlang tange reilo te nuwa Wendy chuan tuya engimolang lo chu mo in en chian adu thosoya Erika chuan garbage bag vel mai ni so kalna kherangai lawang atia Mahse Wendy te lam chuan enfia nge andu tlata wangin anve enfia tange nge Erika soi ange khan bollo vel mai alo ni le si chu vele Paul chuan long engine chu ti top ngalin Wendy chuan Miranda te nu pa chu an Fanu BO chungchanga chuan mo pu zuin anin cha chhuat sak mai le andu anga anin puan mai big silo wangin Wendy chuan silai bok chu phor chuak le talwawin vonan amang zui Miranda te chu Paul bial nu ang hiala soin chu chuan Erika pu ati saphat mai longkar na in Wendy chu a hem chhuai tuya chuan tlahlom ta vekin tui chunga chuan Paul le Eric te chu anin swal boy zuya
Paul at chuan a ipte a chemte pai mangin Ericat chu a that vele ta mia maile hemi nu hian Paul at nu pa chuan engtin tin moni waw kam thleng chu in hleu kai thei shamin mirandai ero mu zui tur a omve ta hau lo maile Sheriff Baker po in Paul at nu pa chu ron tlole in an Fanu BO an zawnna pui thei tur thil engimote thamte po shiat an neile neilo azota ani chuan engma shiat an neilo thuwa changin Sheriff chuan akal ma in mirindai te motor chu an kik zui kar kara chang tu an omlem lo wangin makati ruviau mai motor chunga chuan lutin bit senwat mai chu hmua pregnancy test kit le naw pai ol samna dam doi te chu a mu vele bok chuti lai tak chuan anaw te ho chuan ruang mu ani thuan ron shatira Paul at nu pa po ruang entura kalve ngalin Erika ruang alawni Sheriff Baker chuan Miranda ite motor chunga athil chhar chu Paul at nu pa chu entirin Wendy chuan Taylor ri tangi ani thuashila chu chuan Sheriff ril ru po ati boy tanak mai Taylor ri bo chungchanga chuan Erika nupui achin an shat ri taklo Miranda I chuan inrol na engimutak ane nge aring deuh to bukani heti lai hian Paul at nu pa puan omanuam theito biklo Taylor ri chu damin emo thin emo an mu thuai to chu be seima se abo na kai noya an tual thah na zong zong te chu sha chwa hun a om nge ringin man an ni don nge yin an sha ani Wendy ril ru tot lutuk chu pona chuak thovengin tomadora chuan atek lut le a ngak tu ero an lo omlem lo utility room atang chuan thom dang lam asia Mahse no entry sign ain tar kal mai book si hon lui le sham chu tumin toma aron chuak lol dor chu khar ani to thuashil bung mut Wendy chuan chocolate te chu le lui shamin movie dicks chahnem tak a ho ngal bok toma po in an nu pa hun ton mek chu ator pui tho a shil vengyal Wendy chuan an ui chu chayin chuti lai tak chuan Justin chuan motor kongka aron kika an Fanu BO mek chu ator pui thuaron shille ringlo de uriau tu Wendy chuan zero in a en thazuya rui hlo ati lai chu a mutabok Paul po na chuakin zialzu pa in lui kailo na te chuan amu duaya chuti lai tak chuan tui chu aron phuan ta ber mai flashlight meu lek chuaka an chun chian nak chuan an Fanu Taylor ri ruang chu aron lang chuak ta luau mai le Mahse heng zong zong hi Paul mumang vek an lo ni Wendy out tuar chuan amu hi lai chu ti harin an ui duat em chu tu emo hian alo tha sakani Taylor ri bo nili na chuan police te malak namwang lu tu ka wangin Paul po chu a cheu hlur to mai Sheriff Baker chuan atim te nena an hale rim ziate thei top an chwa mek dan te chu shilin ngak sham turin atia Paul chuan parktify tu Justin an rui hlo a khoi chungchang chu soyin arin hlel deuh thua shilbok Sheriff po in an himnan hotel lama omri zok se adu pui hle a Mahse Paul ero in an Fanu chu zon mu ani ma chulai mun chwa san chu atum lo bur thungani forensic lampo in Erika zungbuna khan sam hu chuakin tu samnge ani ero sheturin result al chuak ri lo thungani Sheriff Baker po in bola thu soi chu bo zuin Justin chu adop vele Sheriff chuan dop vel ngel Mahse Justin chuan Paul te ui thi thuwa po akut silin engma shiat anei ve ei lo thua soi ve tlat mai Sheriff la chuan alo shachiang vengang mai boxi nu le panei to lo rui hlawa tal buai mek ani thu te nen lam chuan shevek to in akut zalin engma tilo poni se thil ti chual tu tal chu apui bom aring deuh tlat thungani chuta Sheriff chuan goldongin Wendy chu damdo ina dalu ani thu shatir ani a achan po afanu chin shihar lutuk Wendy ril ruha tongkhong chuan damdoi alo bar chiam mai ni om takani
vanei thak takin anun na tan ero a hlo om lo hlavani Justin po en arui hlo khoi chin chu ban san tumin akol lai ho te chu bol lo bo ma apai vela heti mek lai hian Wendy mu hil thailo chuan a movie dix ho chu da kirle tumin tomadora chuan avakal le a Mahse tu ma anlo om le peklo utility room chung chu muchak le tatlatin a hong ruta zal mai le room chunga chuan lutin arin ain alo pui dai mai chena in pa ngai ang maya zaw le nuam lo ni in TV le video tape tam tak a mubok tape pakhat chen chinin toman me chetle rol pakhat alo synchronize vel lai chu mu in aten tak zet chuta le to mangi mai chu a hnunga loading ko rin Wendy chu a hem tluta pop mai to ma chuan tape duk dak lo ho chu bol lo bo ma payin chuti mek lain Wendy po in ni khwa ron shile chanin screwdriver in akut phwana chu azai thler thei hlau to maron kirle chu lo be ve chatin anin swal zui ta chiam mai le atopa ero Wendy chuan chan tha jok changin tubo aban fulawa tomaluwa chuan chu in athi chiang ngangbok thil thleng chu police station tir hal ni in Fanu BO ninga na chuan Sheriff Baker po in media ho ma chuan toma chu a utility room chunga intipala aboral thule video te nom tak tak child pornography tam tak po an mu chwa nual thua puanga Wendy ero mani sahim nan chawa tharum mang ani awangin thu boy siam sak ani velo hlau bukani Sheriff chuan toma chu Fanu BO thu hlamai ni lo Erika tenu pakhei sa po a enroll nge arin thua sei bukani Sheriff Baker vek chuan Fanu chu luili a che vel bora chuan a om ring to lovin an zon na mun chu an thak deu to nga yen a sheboka case chuan FBI te hial rin lo ni to in a case chu a theu neu to lo sot hle bukani hemi nu hian pol chuan an Fanu Fanu thil vel chu la khomin an mu let le arin to lo wangin pai bo mai atum to bukani Wendy chuan arem ti ve haulo Mahse pola chuan athil vel mu reng hi na kati in shi om katilu tuk to ani ti in apai lui ta thau mai zan khat chu rui hlo chak Justin chiri lo chau chuan arui hlo pai to ho chu laki le tumin bol lo bom chu haile chiama Fanu thil vel an pai chu mu in akhom zui sok bok Sheriff chu biak po tumin akol zui ngala Mahse tlang thei haulo Fanu BO niruk na tu ka chuan Sheriff Baker chuan polati chung ko thalak chu dong nolin thalak chu uluk takin an enwangwanga thilmak tak mu nein a tho puite ho chu a bengal tarwai maile chu thalak chu Wendy in naw thlakomi a pailai lak ni in an hnung lama chuan twin tower alang viai theibuka Mahse thilmak tak ero twin tower World Trade Center anti mai sut chiat ani ma in Wendy hian nawa pai to ani chuan an Fanu Fanu kha engtin nge kum som mi lek ani thei World Trade Center kha kumsang ni pakhata sut chiat ni in kumsang ni som pariat le kumsang ni pakhat in kara kum som pasari lai atla hem mai boksi ani police te ti ngai na shelo chuan pola unaw pa Jonathan chu bengalin ani chuan thudik engkim chu aron soi chiang ta asoi dan chuan kumruk liam ta khan Fanu chu luya che swalin aboral dai to a an Fanu thi na hi pola te nu pa chuan an tuar thiam lo hlebok suang to na le ngai ruat na makpui nei dun chinin therapy kalpo an zia ompui theilem lo tlatani an Fanu Fanu chu ladam nge ya ngai tlatin an lo boy rundun zek mai ni thudik an shadwalin police te chu campsite lama chuan wingthleng hal Mahse anni ero mu zui tur omlovin an lo chuak fel mandiam to si ani he movie achanga langchiang em mai chu lusun na hi atho dan a in ang lo thei em maya ad na hial po thlen thein du lo dan thlenga chet na te po a thlen pha the ti hi ani ome
hemi nu hian po le wendi te po in zin kong thar zole chan to in an chung ko video play pa in an hot le to hle heng thil zong zong a thlen nu bo hian an fanu thi na kha an lapom chuang lawani ti sha tak main an suang to na in an fanu tailorit chu an bula tel tir vele in abula tang bukin zin kong an zo puile chan don ta ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawayen man nuam mangcha mutui le vek ule